Kan hma lawka lo thleng tur inthianghlim lawr chungchang kha rawn sawi kan tum dawn a, hei hi mitin tena kan la hmachhawn tur leh kan hma lawka lo awm tur a nih avangin a bul atanga tawp thlengin lo en ta la. A hmasain hei mithianghlim lawr kan tih hi ah ngaihdan dik lo hi a tam em em mai a, chu chu kan han sawi hmasa ang a. Mi tam tak chuanin Lalisua lo kal lehna hi tum hnih maw? A ni anga vekhatna chu a rukin boruak a lo kal ang a, hemi tumah hianin kohhran ho chu amah tawk turin van boruakah khian lak chhoin an awm dawn a ni tiin an sawi hria a ni. Hei hi aah enge an tan chhan Bible chang lar ber pakhat chu ih tirhkoh pawl a sawi Thesalonika thawnthan pungli chang 60 kha a ni a. Chuan mi thianghlim nawl zawhah chuan a tum hnihna atan Lali saw chu ual au takin mi zawng zawng hmuh thei turin leiah a lo kal leh ang a. A kein Olive tlang a rawn rap ang a, tichuan Olive tlang chu a phel ang a, ruam zau tak a awm ang a, tah chuan kum sang Lalram a rawn din tawh dawn a ni, an ti a ni. Chuan. Mi thianghlim lawr tura Isua a lo kal lehna leh Olive tlanga a ke nghat tura a tum hnihna atana a lo kal lehna inkar hi kum sarih a ni ang a. Hemi hun chhung hi Daniel a hapta maw 70 an hapta khat la vang maw hapta vak vai an tih ang chu a ni a. Chu hun chu Juda ten a rawn hmang leh dawn niin an ngai a ni. Tichuan mi thianghlim lawr zawhah Krista hoa maw kum sang rorel tih Ang chi kha a hring hran a, chen turah khanin an la ngai thin bawk a ni. Amaherawh chu hetiang ang a ruka mi thianghlim lawr maw zirtirna hi Bible-ah khawi laiah mah hmu tur a awm lo va. Kinah mi thianghlim lawr zoah Juda hi lo harh thar leiin hapta kum sarih maw rawn hmang leh tur angin an ngei ruat a ni. Tin, thenkhat erawh chuan hapta chanve maw kum thum leh chanve hun rawn hmang leh tur angin an ngei ruat thung bawk a ni. Awle, Mathaia bung 24 chang 30 ah chuanin, Chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang a, chumi hunah chuan leia che tin an awm te an inchum ang a, mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang. Tin, a van tirkuahte chu tawtawrawt ri nasa tak nen a tir chhuak ang a, anni chuan a thlan te chu kawlkilliata van tawp atanga A tawp lehlam thlengin an lawr khawm ang tia Isua'n a lo sawi ang hianin Bible ngun taka kan chhiar chuanin Isua lo kal lehna te mi thianghlim maw a thlan kawlkil ata van tawp atanga a tawp lehlam thlenga a lawr khawm hun tur te, mi thianghlim te tawh kaihthawh an nih hun tur te, mi thianghlim kaihthawh te leh mi fel nungdam boruaka van chhum zinga a ruala hruai chhoh an nih hun tur te. Khawvel tawpna tih te hi thil thuhmun leh engtin nge niang hun thuhmun a ruala thleng vek tur an nih zia Isua thusawi atang hianin chiang takin kan hre thei a ni. Tin, Lal Isua'n vana lawn hma khanin, Tin ngai teh u, kei kum khawiin khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, tiin Mathaia bung 28 chang 20 ah khanin a sawi a. Mithianghlim lawr zoa kum sarih dang maw khawvel la awm zel dawn lo ni ta ang sela, Isua'n a kohhran mithianghlim te hnenah a khawvel tawp thlenga an hnena awm a tiam a tul kherna chhan tur kha a awm lo a ni. Chuvang chuan khawvel tawp hma kum sarih hma lama mithianghlim te lawr tura lo kal a tum a nih chuan khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tih thu a tiam kha. Awmzia a nei lo tihna a ni ang a. Chuvangin mi thianghlim lawr ti nge hiang Sacred Rapture kan ti mai hnua khawvel kum sarih la awm tur anga zirtirna hi zirtirna dik lo a ni a, Bible ah leh Lisua zirtirna thu nen pawh a inang lo a ni. Engpawh ni se mi thianghlim lawr awmzia dik tak leh Bible ina min hrilh dan maw tawikim leh fiah tak kha rawn sawi chho kan tum ang a. Awle a hmasa berin mi thianghlim lawr hi engtikah nge ti kha ih han sawi kan tum ang a. Awle a hma lama kan sawi tuang khanin mi thianghlim lawr chungchang thu hi Kristian zawng zawng te hriat chak ber a ni hial ang a. Lal Isuan a zirtirte vana lawnsan hma khanin vana a lawn tur thu leh a lo kal leh tur thu te kha a hrilh thin a ni. In thinlung bang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa inah awmna tam tak awm a awm loh chuan ka hrilh tur tawh tur chauh a ni. In tan hmun siam ka kal dawn hi. Tin, in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang che u, ka awmna ah nangni pawh in awm theih nan, tiin a sawi a ni. Awle, heta. Ka lo kir leh anga ka hnenah ka la ang che u a tih tak hi kan beisei ber Isua lo kal lehna maw Second Coming of Jesus kan tih ber chu a ni a. Tin, a hun leh ni tak hi mihringte hriat turin a dah lo a ni, Pa chauhin a hria maw tih a ni a. Eden bawhchhiatna sual avanga chatuana kan boral mai tur min tlan chhuak tur a maw kan tan Bethlehem-a nausen anga a lo pianna kha a lo kalna First Advent kan tih kha a ni a, kan tan Kraws-ah thihna rapthlak tak tuarin thlanah phumin a awm a ni. Thlan ata thihna hneha kaihthawh a nih hnu khanin kan tan hun siam turin vanah hruai chhoin a awm ta a. In tan hun siamin ka kal dawn hi, tin in tan hun kan siam chu ka lo kir leh anga ka hnenah ka la ang che u. Joana bung 14 chang khat leh chang hniah khanin a sawi a, khami a sawi ang khanin tunah hian a tlansa te lam turin a vawi hnihnaah a lo kal leh dawn a. Chu a lo kal lehna tak chu tuna kan nghah mek hi a lo ni ta a ni. Chu chu Isua lo kal lehna kan tih ber chu a ni a, mi thianghlim lawr hun tur chu a ni nghal dawn tihna a nih chu. Chuan mi thianghlim lawr hun hi a hnai tawh em tih a kha kan han sawi leh lawk ang a. Isua lo kal lehna hnai tawh tih hriat theihna chhinchhiahna chu Isua'n Bible-ah a lo sawi lawk a ni. Chung chu Mathaia bung 24 ah leh Luka bung 21 ah te khanin kan hmu a. Tin, Olive tlangah chuan a thut laiin zirtirna chu anmahni chauhin a hnenah an kal a. Chung chu engtikah nge lo awm ang, i lo kal lehna leh khawvel tawp chhinchhiahna chu engtikah nge min hrilh rawh tiin zawhna an zawt a ni. Tin, Isua'n a chhang a, an hnenah tuman an ti der lo nan cho fimkhur rawh u. Mi tam takin Krista chu ka ni tiin keimah hming chhalin an lo kal ang a, mi tam tak an tih der dawn si a. Tin, indo thu leh indo thu thangin a hria ang a, in mang an loh nan fimkhur rawh u, chung chu a lo thleng tur reng a ni. Nimahsela tawpna chu a la ni rih lo vang. Hnam hrang leh hnam hrang hrang a indo vang a, ram hrang leh ram hrang a indo vang a, hmun hrang hrangah tlang te a tlang a, lir te a nghing ang. Chung zawng zawng chu nau vei tan tirhna a ni. Chumi hunah chuan hreawm tuar turin an hman tir ang chauh a, an tih an ti hlum ang chauh a, ka hming avangin hnam zawng zawng huat in ni ang. Chumi hunah chuan mi tam tak an tluang a, an inhman tir tawn ang a, an inhaw tawn ang a, zawlnei der tam tak pawh an lo chhuak ang a, mi tam tak an tih der ang. Tin, sual a la pun dawn avangin tam mi tam zawk hmangaihna chu a la dai ang a, nimahsela a tawp thleng a tuar pe apiang chu chumi ngei chu chhandamin a awm ang. Tin, he ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriatna turin khawvel zawng zawngah hrilhin a awm ang a, chumi zawhah chuan tawpna chu a lo thleng ang. Chumi hnawh chumi chumi hunah chuan hreawm nasa tak a awm dawn si a, chutianga nasa reng reng chu leilung pian tir ata tun thlengin a la awm ngai lo va, awm pawh engtikah mah a la awm a awm leh tawh hek lo vang. Tin, chung nite chu tih tawh ni suh sela mihring reng reng damin an chhuak lo vang. Nimahsela. Thlan te avang chuan chung nite chu tih tawi a ni ang a, Krista derte leh zawlnei derte an lo chhuak dawn si a. Chung chuan thei ang sela thlan te meuh pawh an tih der theih nan chhinchhiahna leh thil mak ropui tak te an ti ang. Nimahsela chung ni hreawm nu lawkah chuan ni tih thimin a awm ang a, thla a thim ang a, van atangin arsi te an lo tlang a, van thil tih theihna chu tih ngheh a ni ang a, chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chumi hunah chuan lei chi tinin an awm te a ni chum anga mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang. Tin, a van tirhkohte chu tawtrawtawri nasa tak nen a tir chhuak ang. Ani chuan a thante chu kawlkiliata van tawp atanga a tawp lehlam thlengin a lawr khawm ang tiin a hrilhfiah ta vek mai a ni. Chung a sawi lawk te chu kan tun hunah hianin an lo thleng dik chho mek a ni a, chung an lo thlen dik dan te chu lo en ta ila. Jerusalem chhiat leh tih duh dah te, tin Krista der leh zawnlei der te, tin tramna te leh hrileng te, indo thuthang leh chhiat rup rupna te, sual pung kan tih te maw, tin hrileng kan tih te, nithim thlathim arsi tla kan tih te maw. Ih khang ang zawng zawng kha a lo thleng famkim chho mek a ni hei hri leng kan tih te pawh ah hei hri te a leng a leng ta a a khawvel pum huap a hri leng tak phei chu ah ih engtin nge niang a la awm ngai lo hrim hrim a chuvang chuanin heng hri leng te hianin. Isua Krista lo kal maw mi thianghlim lawr hnaih tawh zia kha a ti chiang em em mai a, tin indo thu thang te pawh kan hre deuh reng a ni lo mi tiraw? Tunah pawh a inkap chumi a miah chuan bawm a puak tih te khatiang te pawh kha khatiang ang indo thu thang ang chi te pawh kha kan hre deuh reng a, tin lir te a nghing ang a te a lo ti a ni. Chuvang chuan lir nghing te pawh hi nizanah lir a nghing a. Ih nizan lirnghing te in hre ve em te kan inti a, social media lamah te khatiang khanin lir te pawh hi a nghing a nghing ta mai a, chuvang chuanin khang ang a lo thleng chhoh famkim zel dan te pawh kha a chip chiarin kan la sawi chho tur a ngai la, amaherawh chu video pakhata sei tak han tih pawh hi a ninawm ve duh a, chuvang chuanin engtinge a ruk a. Mi thianghlim lawr hi secret rapture kan tih te pawh kha kan la sawi chhiah fiah chho zel tur a ngai ta ila. He channel hi i la subscribe lo a nih chuan lo sub. Pathian thu ngaihnawm tak tak te chho kan tum zel ang a, tin mi thianghlim lawr chungchang bik hi ah rawn khel chho tum tumah chuanin kan tum ang a, a ngaihnawm chho dawn a, chuvang chuan mi tin te hriat chak a ni a. Mi thianghlim lawr chungchang kan hma lawkah lo awm tur a nih avang hianin Pathian thu hi kan ngaihsak hi a hun tawh tak meuh meuh a, inring renga kan awm hi a ngai tak meuh meuh a ni. Engpawh ni se a lehpek in lo chang leh theuh dawn a nia, in zavaiin mang tha vek phawt u le.